voin hian puk rimchhe tlo in kan kala voin hi de ni thum kumsang ni som ni panga ni a hianin hei puk rimchhe hi luang pon ram ania biakin tuna biakin kan chakna bul loka omania apia de ome a hian he puk rimchhe hi tunma ramboi ma tikha chuanin leichung sain arun ur than dup thina khami arun leichung sain arun ur thina kha a al thina phulen khwa atang te pawh hianin zana te a eng hi an hmu the a al eng hi an hmu thina tunhma phei chuanin a bul velah hei hnim to pawh awm lo tunah chuan hnim te hmuh tur a lo awm ta a rambuai hnungah hianin a zia awm chho a khami leichung sa a sa rawn chhawp thin te kha a zia awm ta ni tunhma phei chuanin he puk rimchhe awang hianin mi anglo luang pon khawchungah khan an tam phah a khawphu lo khanin mi anglo hi an tam ani chu a hmun hma hi hei a awi a kal vel pawh a har khawp mai tunah chuan a sa te a awm tawh lo wangin oi hnim te pawh tur te awm ta a chuwang chuanin a kawng hi a awi deuhna in hmeichhe tan pawh kal a har lutuk lo deuh hnim tangkawpa kal te a theih ve ta ni hei a hmun hma te hi chu tunah chuan hmuh nuam tawh khawp mai tuna hian hei thian pakima hi pu hma chhuahna fapa ni a an in pot kat mai a ha thlak ve ring mai a kan thleng chho tre pe khi tunah thian pakima khi a puk ko tlangah chuan a ding ta a pa ha thlak ve in lut dawn chinang hei tunhma chuanin a thlan sa kan tih ni china kan siam khan a thlan sa leichung sa puk chung sa ina a rawn ur awang khanin a in lova a rawn thlan dup thin tunah pawh a thlan hi chu ala awm ve a ngi fuang for an ti mi tiang ang teng te pawh hei a awm ani hi tunhma phei chuanin hemi hianin sawtah khawchhungah
in đâu lit a lit kan ti mai a pukhai vonga huana khanin a om thina a ko hul mai a kan no pan lai ti be khang lang teng khang teng te chuan kan sikul kal lain ai lawa khan kan sikul bang hian le kan no khat thina atu khwa alo ba te hi chuanin kha mi le kan no kha kha alo tu thol ya lo ko le vek thina chung hun lai chuan e alia kan han khami akobula kan din khan lei thung sa hian khami akwa atanga sa ron chaw khan min na ur ham thina ne athim khop maya thian pa zaya hi tuna hitar ran lang me ka hi pu ve na pulal ve na fa pa ni eng kan no nei that to wangin phone eng ringot chu rin ai na hara he kan han lut chawa kan lu thei chin china chuan kan han lut je photanga hi thian pa zaya kan han ji chho ve zel chu nya hei enga that lo bangin a boy tha khop mai okay ta khianin a kwa khioma kan han lo tuna thian pa zaya han nom na hi tanga han ni lo chuan fit somni borvel fit somni borvel chu han tling chho he kan thei to chuan kan han lut sinanga eng tha hi kan lo in ding lova tikhan la thuyam akal theina chena ni min ka ti alu ze no thea a thu cấm là anh nói mất ala lu thak he ta hianin ala ko phe ni chuan khu ta khona ko thabaka hei hemi ko tha hi tun ma chonin hemi ko tha hi lung han tha kila ari siat lo kheng in I ata thei ni thu takani hemi hi chuan ka feila ma hianin kwa alom phe hei mishing lengin khale nangin ala ko phe ni ron ban thiam tikhan han la thin te le hei hi tuna hianin ei hela ma han kan lut phei don ani so la ko phei zela he tei khu ta khu a ko tha ni thuk takalania hi puk rimchhe ania khu hnuai te ku ala zol that me hle ma ya light kan nei lawa athim sia hei hi ta te khena chho theia khi ko ta hei hi ta hian mihring lengin ala in ze phei theia ti chuan nakena light pangai om huna kan lai lo le do ni hei hi alu khak le theia ta hianin a phei le a chuk le ta chon a ko thavung vung to ni
hei hi tun ma chuanin a al thina a pawna hian rimchhe hi a panga te hian thlan dup thina ti chuan a thlan dup thina hei hi amaro chu tuna chuanin a pawn lambak hi thlan a awm tawlawa a hma chuan a al vak thina a pawna te a pawn te kang dung huam thina ni chuwang chuan a chep khop mai a helai te pawh hi hei helai te pawh pu ka lo ma khi lawan te khu helai te pawh hi leina hno to a khu ta khonin na la puk kha maro chu leina hno to so lam so kan lu na kong ka kha nia ti chuan hei so ta son kan chuak phayang ai akal hi anal lung hi nal ve pela a than ve hliama kala har ve se kani hei program sia ton ma chuanin phulena tang te hian al an hmu thina ni al eng tian kan chuak le don chi ani light kan nei lo wangin duanga thui kan lut thailo na kina thui tak lu kan tumang alu thai chin chin ni a chep khop maya ti chuan hei hi ka vakal to na khania so ta son phaya ti hian hetia ena ding lama son zau tak khantila mihring lengin la kolea noya zau de na kot phato ta chena kot vung to ni hi program chia luang pon ramami tun ma al thin khania hei pon lama phaison hei ala than lem luam mai hei ala tui dup maya hu dup ma hela tla hlur mani hei kut pola hu thei hei hu dup mani hei kut kan so le shi photang nakina light nei thathuna kan kalang to na pang ai tak tak nakina tun chu ai en chin na amani awangin ai hi pang kai tralung kan ti bullok khania a kham hi oi reng renga hei heng lai te poi hi hei tui a bol fur mai heng lai te hi tui bol a bol na sa khop mai a far ve de oreng boka alu na ton tir lai pa po hi hei asa sang ve khop maya zaya hi fit indang ni ngale in chi sari fit ngale in sari ni akhi alas en lo khop mai alu na kong kai chu zawa tian na zim phei til telama se chunga chana zaw le ta hei hi alu so nei hi a oi de hleka amaro chu kan kal thei tura ngai la thau me tilai kan ko khani tha kan le don ni akilai hei te hi apasil lai hianin kan lu so na khania kal na hi arem chang lo veng reng thep mai pang sim phi te kha kham pang sim phi te kha la hei hi kan lu na lai akwa lai tak kha ni ta chuan hei hi kan dan na tang chuanin ading lampang pholen lampang ani ta ti chuan he ti lam hi kho lampang ani hei ke lai te hian ko khate chuan om bia
ค่ต้องมีคนที่ปลูกกันอีก อ๋อ ปลูก เชื่อนะแต่ก่อนเขาที่ไรเตะพวกเขาปลูกเถาวันนี้มั่วเออ ขนมบูดิจี เฮ้ยอะหลงมันเลยไม่ให้กระเทียมเตะกะอ้วนเอาเตะเฮาซาดอ่ะมาดูโอ้เอ็งติ้งเก ให้ฮีเล็ดตั้งนี่กันถึงแต่ว่ามาเซ่เลยนั่นหนอต่อ มาดูอ๋อติจวนนี่นะเล็ดกันตีฮีโคชุ่งอ่ะคันตุมาจวนอะก็ปุ๊บไม่ยังมีสิ่งเลี้ยงจัดตัวเฮียนตู้เลยเตะกันหนอทีน่ะกันสิกุลกัลตัวเฮียนเลยกันหนอข้างค่ะอะตุกจิงอะจวนนี่พุยตักกันตีฮีอะแล้วกระทอเลยเวกทีน่ะติจวนอะก็ว่ากันนมเฮียลินอรุณสักชักคุลทีน่ะนี่ติจวนให้เฮียเล็ดประคันนี่ตัวละกันไงตัวนี่ตา เลยนั่นหนอสักตัว hey lấy nó với cả sẽ thấy ăn một thịt tôi đã ngay là ฮันกันนะน้องมาเล่นกันเลยดูหุ่นอ่ะปะไม่มีข้อขัดดูให้ไม่เลยอ่ะเชื่อเราตัวกันตัววะ ồ มีการให้ดูล็อกหัวsang về nè sang tu เขาเรียนเสียหนึ่งปีกับเรา tọt tọt phất miệng ô thì ăn เขาตัวนู้นกันกันปัดเลย